Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Chinese movie hmuhnawm zet Dying to Survive tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leng u hmiang. He Chinese pa hi a hming chu Cheng niin damdawi zuara sumdawng thin a ni a. Customer a neih mumal tawh lo vangin tla chhe rup thei dinhmunah a ding mek bawk a ni. Hetih mek lai hian a pa lah chu damdawi inah awm mekin a na hle a, a enkawlna senso ringawt pawh hi a turu tak zet a ni. Tin, Chenga hi nupui then tawh niin fapa an nei dun hman nghe nghe a. An nupa inthen chhan bulpui ber pawh hi a retheih luat tuk vang ni berin a nupui chuan pasal dang a neihsan tawh a, an fapa chu an nu hian a awmpui bawk a ni. Chutih nak laiin a nupui hluite chu ram dangah pem an la tum zui a. A fapa nena an inhmuh theih tak dawn lo avangin Chenga pawh a rilru a buai kher mai. A tih ngaihna hre lo chu court-ah zual ko an tum ve thla rawk mai a. Mahse mahni pawh in enkawl zo tha chhum lo khawpa tlatchhia a nih rih miau avangin a fapa chu a enkawl hmel chuang ta lo a ni. A thinrim chu inhrosa kuk kukin A nupui hluite chu kut a thlak phah ta a. Hei vang hian Police Station-ah hruai niin a nupui hlui unaupa Police Officer Chawala chuan a lo dim lo nasa mai lehnghal a. Ka farnu hi i lo ti buai leh anih chuan ka that tawh ang che tiin a lo vo riap mai a ni. A tuk lamah chuan a dawr thenawm a awm putar pakhat chuan mipa pakhat Shoyi chu rawn hruaiin ani chuan India atanga China-a Cancer damdawi tawlh ruk puiah rawn sawmin China-ah cancer damdawi a to si a, he sumdawnna hi a kal tluan chuan reiloteah kan hausa thuai ang tiin thawh dunpui ngei chu a tum ngawrh viau. Mahse man a nih palh a, a chung pik dan tur hre lawk vek Chenga chuan a ngam tlat lo mai. La beidawng duh rih lo Shoyi lah chuan a rilru a thlak leh thut takin tiin a number chu an la hnutchhiah hram zui a. Hetih mek lai hian damdawiin a awm mek a pa lah chuan zual lam pan chho zelin a dinhmun chu a tha lo tak zet tawh a, a tumor chu a than chhoh zel avangin zai vat a ngaih dawn hmel a. Mahse buaithlak lai ber erawh inzeina senso tam lutuk ber mai chu niin pawisa nei lo chenga rilru chu a hah ta bat bat hle. A rilru hahna chu zu ah tlak ngawt mahse a buaina chu chinfel a ni chuang der si lo. Chutah Shoyi sawmna kha ngaihtuah chhuak zawkin a number pek la turin a dawr lam a pan nghal a. A dawr lah chu luah man a pek loh rei tawh em avangin a neitu ten an lo la khar sak daih zui. Tukverh atang chuan lut ru hramin Shoyi number chu a hmu thei ta hlauh mai. A tuk lamah chuan inhmu nghalin Shoyi chuan an damdawi tawlh ruk tur chungchang te chu uluk leh chipchiar taka hrilhin Chenga pawh damdawi tawlh ru turin India lam panin a thlawk ta vuah vuah mai le. Damdawi siamna factory neitupa Mister Khan-a chu dawrin Chawng leh lin saktu tur kal tlangin Chenga chuan India-a a rawn kal chhan te chu a han sawi zung zung a. Mahse Mister Khan chuan dan lova China-a damdawi tawlh luh chu a lo duh vak ta hauh lo mai le. Mahse Chenga chuan beidawng lova a ngen zui tak mawlh mawlh avangin Mister Khan pawh chuan a ni leh thla khat chhunga bottle za i hralh thei leh thei lo en phawt ila, i theih dawn chuan kan in supply chhunzawm zel dawn nia tiin inremsiamna a neihpui ve ta hram a ni. Hemi hnu hian Cheng chuan lawngleng man tlawm hmangin a damdawi zawrh tur ho chu China a thlenpui ta rup mai le. Shoyi-a pawh a hlim ngei mai, a tuk lam atang chuan India atanga an cancer damdawi tawlh ruk zawrh beihpui chu chan nghalin a mamawh tur awma an hriat ang ang te chu an han hmu kual a. Mahse tuamah chuan dawr lovin an hlawhchham rih ngei mai. Beidawng taka restaurant-a an chawlh dun lai chuan Shoyi-a chuan club-a lam thin a hmelhriat Shi Hui chuan fanu cancer a nei a ni tih hre chhuakin a va zawrh nghal chat. Damdawi chungchang te a hrilh zuai zuai hnu chuan i banah in club opposite ah restaurant ah khan min lo hmu dawn nia tiin Cheng nen chuan an customer hmasa ber tura an ngaih Shi Hui chu an lo nghak dun ta nget nget mai ni. Rei tawk an nghah hnu chuan Shi Hui chu a hmelhriat cancer vei ve mek ho nen chuan an rawn lut ta khup khup mai le. Chung cancer vei mek te sum dinhmun chauhna a hriat hnu phei chuan Chenga chuan hlep chhete chauh neia tlawm te a leitir chu tumin a aiah customer dang min lo hmuhsak ve dawn nia a ti ta ringawt mai ni. Hei vang hian thla chu sawi loh kar tlem te chhungin India atanga an damdawi lak luh zawng zawng te chu an hralh fai ta vek mai le. Demand a la san mep mep em avangin restock leh vat a ngai dawn tih hriain restock dan tur chu an ngaihtuah tan leh ta a. Mahse Mister Khan-a be turin Cheng chuan sap tawng a thiam tawk bawk si lo vangin a buaithlak ve ta det mai. Shoya chuan puithiam sap tawng thiam tak Priestley-a chu hmuh a, a tanpuina ngen mai chu thain a hre ta a ni. Sap tawng nal tak a nih piah lamah Priestley-a pawh hi cancer natna vei ve mek tho a nih avangin Cheng-a te thian dun chuan a tanpuina chu ngenin China-a damdawi tam zawk kan tawlh ruk theih nan min dil tlawm sak deuh bawk la an han ti vel a. Mahse ringtu tha tak Priestley-a chuan dan phal lova damdawi tawlh ruk vela lo inhnamhnawih chu a lo duh lo nasa mai. Chenga te thian dun chuan chutiang sum dawna an tih chhan dik tak chu mirethei zawk ten cancer damdawi man tlawm taka an lei ve theih nan chauh a nih thu te an sawi ngial hnu chuan Priestley-a pawhin a remti ve ta hlauh mai. Tlai khat chu rukru pakhat hian Shoyi cancer damdawi ken lai chu a rawn kal pah hmiah mai a. Shoyi lah chuan engtin mah a la ti let ngam ve lo zuiin hei vang hian tunge a nih pawh a hre thei miah lo a ni. Mahse Shi Hui ka atangin chu mi chu hau a nih thu hriain cancer natna vei ve tho a nia a ti a. A tuk lamah chuan hau a chu zawng nghalin an man theih hnu chuan a damdawi ruk ho a theh thangna chuan zawt a. Ani chuan a thiante ho cancer vei ve tho. A leina pawisa nei chuang si lo ho bulah chuan hruaiin Chianga pawhin chung ho dinhmun zet chu a lainat hle a. Pawisa engmah dil lova a ngaihdam tak vek bakah Howard chu thawh dunpuiah sawm bawkin, I lo tel ve chuan nang leh i thiante ho hian a thlawnin damdawi in dawng vek thei ang, a ti a. Howard pawhin a sawmna chu lawm takin a pawm ta a ni. A sumdawnna chu a kal tluan chhoh em avangin Chianga pawhin kar lovah a dawr chu hawng leh thei tawhin Priestley-a pawhin Mister Khan-a chu a la dawr sak chhunzawm zel a. Mister Khan-a pawhin permanent supplier nih chu remti ve ta bawkin damdawi hralh tur chat lak tih vel chu an neih tawh lo hmel bawk a ni. Heta chin phei hi chu Chianga sumdawnna chuan san lam pan zelin a pa zaina khawp sum pawh a nei thei tawh a ni. Hetih mek lai hian Pharmaceutical Company Director chu Police hnenah zual kovin dan lova tawlh ruk cancer damdawi hi a darh chak hle mai a. Hetiang zela an kal chhoh zel chuan keini dan phalna thlap hnuaia zuar ho hi kan dawng tak ngial dawn asin tiin chhui zui turin a ngen a. Police Chief lah chuan Chenga nupui hlui unaupa Chaua kher kher chu case a la lak tir zui. Zan khat chu Chenga leh a thiante ho chu club ah intihlimin nuam ti taka hun an hman ho laiin club neitupa pui chuan Shi Hui chu hnathawk turin a rawn ti vel deuh hmak mai. Chenga chuan Shi Hui dinhmun chu khawngaihin manager chu pawisa a vawm pahin Shi Hui thlaktu tur chu zawng zawk turin a ti ve hmak mai a ni. Chutia ngaihṭha leh thlamuang taka an awm lai chuan Anmahni ai pawha cancer damdawi zuar tlawm zawk an awm thu hriain an chhui zui ta nghal. Chu thil chu chhuaktu chu doctor lem a ni tih hre nghalin a seminar neihna te chu an chhim ve nghe nghe a. Doctor lem Zheng chuan Germany atanga direct atanga lak loh a nia tiin man tlawm taka an zawrh theih chhan te chu an sawi vel a. Mahse a damdawi zawrh mek chu a lem a ni tih leh side effect pawi tak a nei thei a ni tih hre chiang. Chenga te thian ho chuan rilru hah ngei mai. Hmalak dan tur rela car a an sawi ho lai chuan Priest Liu-a a awm lo tih hriain seminar neihna chuan an va lut leh a. Kalkhawm cancer veite chhanhim tuma stage-a Priest Liu-a thusawi lai leh Police hovin man tuma an lo hual vel mek lai chu an va hmu ta a ni. Hei vang hian an zavai chuan Police Station lamah khawm vek niin an zalen hnuin Chenga chu Shoyi-a te inah kalin an fapa te te chu a en a, a fapa ah chanin a lung a leng kher mai. Chaw te ei nghalin dawra a let leh hnu chuan Doctor lem Zhenga kha a rawn kal thut mai. Ani chuan a sumdawnna chu million hnih a khar chhawn sak dilin, I phal loh pawn police hnenah ka report che anga, engmah i ni dawn chuang lo a ti hmak bawk a ni. A tuk lam thleng pawhin Zhenga chuan. a la rawn vo chhunzawm reng avangin an buai tlang ngei mai. Rei lo te hnuah phei chuan Zhenga tirh Police ho chu rawn thleng rupin Chenga dawr chu an dap tan ta a. Mahse an lo indah fel hman avangin engmah an man hauh lo thung a ni. Police ho an kal fel ta maw tia Zhenga chuan rawn kawl lehin Ka sawmna kha pawm tawh mai rawh a nih loh chuan jail bang i zut thuai dawn a la rawn ti leh hram. Chu chuan Chenga rilru a ti buaiin a awm pawh a ti nuam lo hle a. An sumdawn a kal tluang lutuk an lawm laih laih lai pawhin a mood ah a cheng thei ta lo. A tawp a tawpah phei chuan a rilru chu siam felin mualpho taka man chhuah ni ai chuan an sumdawnna chu tih tawp a Zhenga hnena hlan a duh thu a sawi chhuak ta. A thiante ho chuan a thil tum chu rem ti lovin mi rethei te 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 pawhin cancer damdawi an ban phak ve phah mek a ni a. Zhenga kut a i hlan vaih chuan a man a ti sang dawn ngei ngei a, chu chu mi tam tak tan phur rit a ni dawn asin an ti laih laih a. Mahse Chenga chuan duhthlan tur dang a neih loh thu sawiin, Mite chanpui ka duh vang ringawtin ka fapa hmu loin jail ah ka awm ringawt thei bik hleinem a ti ve tlat bawk si. A thutlukna siam zet chuan a thiante pawh tilawm lo tak zetin an hawsan ta duak mai ni. Tichuan Cheng pawhin a sumdawnna chu Zhenga bulah chuan hlan chhawng tain kum khat zet a vei hnu phei chuan mi hlawhtling tak ni tawhin a hausa tawh hle a. Thuamhnaw siam chhuahna factory neiin tla chhe thei tawh lo ang hiala hausa a ni der tawh mai. Mahse tlai khat chu a thian hlui Shoyi-a nupui khan rawn hmu hlawlin an pa chuan cancer natna a vei thu leh a nat tak zet thu te Zhenga sumdawnna te chu police ten man sak a an tih tawp sak hnuin cancer vei mi chhumchhia zawk te damdawi dawr pangaia leina nei zo ve lo te chuan Damdawi ei tur pawh an hmuh phak ve tawh loh thu te chu sawiin, Kan pa khan sumdawn a khawih tura a duh em em chhan che pawh amah Shoyi-a ngei pawh kha cancer vei ve tho a nih vang a ni a. Tunah chuan ani pawhin damdawi ei tur a nei tawh lo va ni tiin a rawn mang ang nasa mai. A thu hriat zet chuan Chenga rilru pawh tibuai nakin a tukah chuan a thian hlui Shoyi-a hmu turin damdawi inah chuan a kal nghal a. A thianpa dinhmun chhe ta lutuk chuan a lung ti chhiahin a na tuar che thawm te chu hriat hrehawm a ti ngei mai. Priestley-a chu hmu leh tawpin a hma anga Mister Khan-a biak sak a, damdawi man tlawm zawk a vawrh leh theih nana a tanpuina ngen leh tawp mai chu a duh a. Mahse Mister Khan-a lah chu an be ei zo ta der lo mai. Hetih mek lai hian Shoyi-a dinhmun lah chuan chhiat lam pan zelin zan pawh a mu hlei thei tawh lo. Mister Khan-a an biak ei zawh tak lo vangin Cheng-a pawh India-ah chuan a zin leh ta rup mai a. Mister Khan-a ber a biak theih tak si lo vangin a product te chu damdawi dawr pangngai a mi a lei ve tho a ngai ta a. A man chu tam deuh mahse a thianpa tan tiin a lei haw ta teuh tho a ni. Mahse vanduai thlak tak maiin China a a let leh hnu chuan a thianpa Shoye chu a lo boral daih tawh a ni. An chenna inah tlawh nghalin rei tawk fang a awm hnu chuan haw zai rel dawnin pawn lamah chuan cancer vei mek mi tam tak lo pungkhawm te chu hmuhin a lainatin a rilru an khawih hlawm takzet. Zan thleng mai chuan inngaihtuah buaiin damdawia a sumdawnna a bansan daih mai chu a inchhir kher mai. Lo la ti tawp lo ila Shoyi-a pawh hi a la dam ngei awm sia tih mai mai te chu ngaihtuahin a zakin hrehawm a ti kher mai. Hausa hluaia mahni chauha inlian zeta a awm ruk ruk laia mi chuan hnuai zawk te damdawi leina pawh nei lova an awm lawi si te chu ngaihtuahin hrehawm a ti ngang mai. Eng khaw sawi set set lovin India-ah chuan thlawk lut leh nghal thawrin Mister Khan-a bawk chu inremsiampui tum lehin a hmu leh ta tawp mai. A tawp a tawpah phei chuan Mister Khan pawhin thawhpui chu remti leh hlauvin China-a mi harsa zawkte tana man tlawm zawka cancer damdawi chaw lut tur chuan an inremsiam leh thei ta a ni. China-a a let leh hnuin Cheng-a chuan Hau-a chu hmuhin damdawi chu a hma anga man tlawm taka zuar chhuak leh ṭan tawh turin a ngen a. Mahse chang dang a kan san tak daih vanga la lungawi thei lo, Hau-a chuan a pui duh hauh lo. Cheng a tih ngaihna hre lo chuan a damdawi hralh hmasak ber man mang lova leisaktute ho chu hmu lehin damdawi hralh tur a nei leh tawh thu leh cancer vei ho hnenah puang dar leh tawh tura ngenin Mister Khan-a'n a pekna ai tlawm fe a zawrh chhuah tum bawk a ni. A awmzia chu loss char charin a sumdawng dawn tihna a nih ber chu. Mahse thuamhnaw siamna factory a neih tho avangin damdawi lama a channa chu thuamhnaw lama a hlawkna chuan a phuhruk theih mai a beisei a ni. Hlawkna um a ti a nih loh zia hrechiangtu Hawa pawhin a rawn pui leh duh ta hlauh mai a, chu chuan Chenga pawh a tilawm tak zet. Police station lam pawh cancer damdawi dan lova chawk luh chungchangah chuan lo buai leh tawh tak zetin case an pa pek deuh. Chaua chuan Zenga an man tawh hnuah pawh damdawi man tlawm chu a la awm cheu thu sawiin dealer thar an awm leh tawh nia a lang thu a sawi a. An hotupa chuan damdawi dealer thar chu ni 15 chhunga zawng hmuh a man ngei turin a ti zui bawk a ni. Chaua pawhin a hna chu thawk tan nghalin cancer vei ho chu a hmu kual hlawm a. Mahse tu amah chuan dealer thar chu an hrilh duh bik hauh lo va. Pitar pakhat phei chuan, I thil tih lai hi bansan zawk mai rawh. Khang hun chhung zawng zawng khan damdawi man sang lutuk avangin damdawi pawh kan ei pha ve meuh lo va. Kan in leh lo ram thlengin kan hralh vek a ngai hial asin. He dealer hian dan a bawh chhia tih chu kan hai lo. Mahse kan tan chuan thihna ata min chhan himtu kan hero a ni. A sumdawnna atang hian hlawkna pakhat mah tel lovin a chawi belh zawk a nia. Hetiang baka mi tha hi an awm thei tawh lovang. He pa hi in man a nih vaih chuan cancer vei mek mi rethei tak tak te hi kan thi mai dawn asin a ti tawl mai. A thusawi chuan Chau a rilru pawh a ti buai ve nak. Dealer chu mi tha tak a ni tih lang reng mah se, dan chu dan a nih miau avangin a hum ngawt bik thei chuang si lo a ni. Zan khat chu Chengan damdawi a vawrh leh tan tawh a ni tih hrethiam Zhenga chu rawn inlan leh hlawlin a ka hup nan Chenga chu pawisa a dil a. Chenga pawhin pawisa chu pe ve maiin Police hnenah chuan sawi kher suh aw hlawkna um a ti ka ni lo tih hriat kha. Man ka nih chuan damdawi dawr pangaia cancer damdawi lei thei lo. Mi harsa te ho hi an thi mai ang, a ti a. Zhenga pawhin pawisa te a lak hnu chuan chhuahsan ve leh maiin hotel lamah a thleng zui ta a ni. Mahse a hnu lo chhui ru char char police te chuan rawn nang ching ta thutin police station lamah an hruai ta hmak mai le. Mahse Zheng erawh chuan engmah sawi tha duh bik lovin dealer thar te pawh chu tunge a ni tih hre vek mahse Engmah sawi duh bik ta lova, hei vang hian Chau a tih ngaihna hre lo pawhin amah a hnuchhui hna chu chan mai tumin cancer vei mek mi harsa tak tak ho file chu a bih kual a. A tawpah chuan a hnuai lama Chenga signature chu a hmu fuh ta. A tuk lamah chuan Chenga chu hmu tura kal nghalin a thuamhnaw siamna factory a thawk te pawh Cancer vei deuh vek an ni tih a hmuh hnu phei chuan mak a ti ngei mai. Mahse Cheng erawh chuan confi taka lo dawrin rinhlelh awmin a awm duh hauh lo va, hei vang hian Chau-a pawh a beidawng haw leh ta ringawt a ni. Zanah chuan Hau nen damdawi la tura thawk chhuak lehin lawng chawlhna hmun lam panin an tlan chhuak leh ta vuah vuah mai. An damdawi lak tur ang ang te an inremfel lai chuan Hau-a chuan An piah deuh lawk a, police ho ding chu hmuhin man chhuah an ni dawn ngei a ni tih a hrethiam nghal. Chenga tal chu him se a duh em avangin motor chu khalh chhuakin chak takin a tlan nghal a. Mahse truck chuan nat taka rawn suiin Cheng chuan damdawi in lamah a tlanpui nghal a, mahse tlai zo ta si. Chaua pawhin rawn um zui ve lehin Hau a boral chhan chu amah vang a um zui peih lutuk vang a ngai Chenga chu a lo thinrim nasa mai. A thian tha leh a thachhang dawltu ber a mit hmuh lai ngei a, a boralna chuan Chenga chu tina tak zetin a keh sawm vek a ni ber. Lehlamah a thil tawn vel teh hrep chu hrehawm a ti em avangin Chau pawhin a hna chu bansan duhin banna a theh lut ve ta hmiah mai le. India awm Mister Khan lah chuan buaina lo tawk ve mekin a damdawi siam chhuah te chu a man a tih tlawm theih em avangin sorkar chuan a damdawi siam chhuah phalna license chu an tih tawp sak ta hmiah mai le. Chu chuan China pa Chenga rilru pawh tibuai tak zetin Priestley-a hnenah chuan India ram chhunga cancer damdawi stock la awm zawng zawng damdawi dawra mite pawh tiamin a hming veka lei tur chuan a ti ta a. A man pawh a tam dawn awl awl hle. A tlak chhiat phah ngei pawhin a rinawm. Mahse Cheng chuan kaltlangpui lui thovin Shi Hui hnenah chuan cancer vei ho chu be kual a, cancer damdawi tlawm chu lei tur a la awm chhunzawm reng tur thu hrilh turin a ti ta hmiah mai a ni. A dinhmun chuan chhiat lam a pan hnai a ni tih leh. Man mai theih a ni reng a ni tih hrethiam Cheng chuan a fapa pawh chu a tawp nana mang thain ram dangah a nu leh a passion te nen an awm ho tawh dawn tihna a ni. A hlauhthawn rilruk ang ngeiin zan khat chu damdawi sem kuala a vah chhuan a, police te chuan lo ambush in an man ta. Kar khat hnungah chuan trial neih niin a thian cancer natna vei ho pawhin an rawn tawiawm tha tak zet. Court chuan Chenga chu kum thum chhung jail bang zu turin a chung thu a rel ta. Jail a hruai a nih hmain Cheng chuan Chau-a chu biain, Engtik nia emaw ka fapa khan ka jail tan chhan hi a la rawn hre duh a nih chuan misual ka ni lo tih hi khawngaih takin lo hrilh rawh aw tiin a chah mawlh mawlh a. Chutah le kawngpuiah chuan cancer vei damlo ho man tlawm taka Chenga damdawi zawrh lei thintute ho chu lo pungkhawm hmurin an arsi lian her liam tur chu tih theih nei lo lungchhe takin an lo thlir thup ringawt tawh mai a ni. Awle, engpawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muntui leh vek ule.